Tlang ra siam hau kawak kanang kawat lo don ne chu hei alo siam me kan ya nu kan nu la hian me le atitlang du lo mo aza jum deuh niang chuan hei a siam tu pa tlang ra siam tu pa nia hei thiam hle mai a bial chi ne mo hei tlang mi pa tlang ra siam ani chu cái ni hei zo na tlang mi pa chuan hei a kwal an ti khan ni mo la siam lo a bial ani chu hei tian kan ti bial anga chuan kan siam don ni chu chuan hei ata sa tian ta anga ya hei ata sa ania la ta lo la siam zo lo ata sa nia chuan hei atwan na sui nang an tiang chi kha hei nang an mo hei nang an nia chuan hei tian hansil hla hei atwan na hei mi nang he adang le chuan hei tian hei a bial han siam na tur mo asir hlak na siam na tur khan ni ta chuan kan phei leng chuan hei pakhat le chu hei a zo to finish a zo to nia chuan hei pahni chau an la zoa chuan la siam zo lo ni chu dang ho hi mo tian ani danga kan tilang le don nia chuan hei a soi tu pa hakan nia mo hi guys thiam hle mai